Khampui khawveng hmawra inkang vut vut leh ral ral tia au thawm chu rawn ri chhuakin silai a puak ta dur dur mai le. Pasal tha hrang tawna bung riatna. Zawlbuk tlangval rual te chuan an riah buk alh hluah hluah hnuaia mang lama lengi puan tahna tlang zut zut chunga han chhing diai diaina hun a awm tawh hek lo le. Far hnah thli thawlen an vuk vuk a, an chung lama meipui alh ri vut vut lah chu saku ser tlang hah ngawt chi lah va ni suh. Kei ka ni inti a, sahimna zawn tuma inbeng kang apiang mai chu an zalna ngaiah rem lo taka zalh nawn an ni nghauh nghauh zel mai si a le. An chan chauh zia hriain kan tlawm e, kan inpe e, silai hmet puak tawh suh u tia rawl a lo chhuah takah chuan pawi pasal tha duh manga leh a hote chuan an silai hmawr chu la thain a lo chhuak hmasa apiang tin chung chuan an lo hnung khirh nghauh nghauh va. Laltual zawl lamah chuan silai hmawr a hawlh nawk nawk pah chuan an khalh chho zel a, an lalpa sat deuha pawh chu lo nawr chhuakin mipui zingah chuan an hnawl phei rawk mai a. Duhmanga chu rawn ding chhuakin, In lal hian keini hi hmusit takin kan thla leh rinawm taka a rawngbâwl saktu a upa leh a fate chu hmusit taka hnawt chhuakin mualpho takin a siam a, chu vanga helai hmun lo thleng hi kan ni. In lal hian keini min hmuhsitna avangin naktukah a hnawh chhuahte zinga mi ngeiin a lu hi a tan nang a, a ti ta riap riap mai a. An khaw tlangval chuan mak tiin an hawi an hawi mai a. Mahse zan thim leh meichher eng ngawt karah chuan tumah an tum ang hmel pu chu an hmu zo lo. Khaw mipui leh nunaute chuan an hlauvin an tap chuah chuah mai a. Hrang tawna muhil pawh chu mak tak mai hian a mang lamah silai puak thuai thuai thawm leh tap chuah chuah thawm chu a hria a. Chu lam pana kal a tum chuan a che thei reng reng lo mai a, kal tuma a tal velnaah chuan a harh hlawl mai a. Amah chu thlan fim hian a lo bual zuih mai a. Naihthanga pawh chu a zun chhuak in ti harin a thianpa lo thu tung leh thaw hluam hluam a hriat chuan thawm dim takin Hrangtawna lamah chuan lo pheiin, Enge ni zan rei reiah te i thut tak hlawl le? a ti a. Hrangtawna chuan ngaihthat lohna nei ni awm tak hian pawn lamah chhuak turin a hui zauh va. Pawnah chuan zunram te thiara an han awm hnu chuan Hrangtawna chuan a mang lama thil hmuh chu a hrilh ta a. Neithanga pawh chuan mak a ti hle a, an khua a an lo kal chhan te chu an zawt phawng mai a. Hrangtawna chuan rintlak a nih zia leh a ngainat zawng tak a nih avang chuan a hrilh ta vek mai. Suakliana leh a naute he khua a an awm lo vang a, la cham rih leh remchanga pawi ram pawh chu han kal ngei a tum thu thleng chuan an sawi ta kelh mai le. Neihthanga chuan Hrangtawna thil tawn leh a chunga thil thleng te, a pa rual dawn mai Suakliana te thian ho awm dan mahna a lo hmuh tawh thin te a ngaihtuah let chuan a thin a rimin an khaw pasal tha a thah dan te a hriat meuh chuan a thinrim chuan hachang a thial bap bap mai a. Khawiah pawh kal la, i thianpa hian i hnung kan zui ang e, tiin zan lai te a nih avang chuan mutsai te an rel leh ta a. Muhil ta mai lo chuan an meng dun kar mai. Zing var dawn lamah chuan chhing sekin khua a var chuan hrang tawnna chu tho vatin thianten a thawm an hriat palh hlau takin ei rel te an siam vat vat a. A ruk tak chuan a rilru chu a hmanhmawh a ni. Amah pawina a hriat thiam si loh hian eng emaw eng hel neih ni awm fahran hian a thil tih reng reng chu a che zung zung mai a. Rei lo te ah lo tho chhuak sang sangin Hrangtawna lo che phat phat an hmuh chuan inthlahrung takin an lo tho thuai a. An inphih harh hnu chuan an rawn pui bawm nghal thuai thuai a. Rei lovah inpeiin tukin zing chu Thangzinga pawh a tho harh peih tawh a. Hma takah tukthuan eiin an ei kham zawh fel hnu chuan an phur tur te remin an chhuak ta a. Hrangtawna chu phur tam bik turin a inrem sak a, a thianpa Thangzinga pawh chu a kep pah a. Mahse Thangzinga chuan an inrem mek lai chuan mai maia val tha ram chhuak kut lawnga haw zawng a zahthlak e tiin a phur tur chu a rem ve malh malh a, tichuan tlema zawng chu a phur ve thei ta a. Hrangtawna chuan hma hruaiin Neihthanga chuan hnung a rawn dawl a. Hrangtawna chu a kal vut vut mai a, a rilru tak chu a hmanhmawh a ni. Mahse a thianpa Thangzinga chu hre chhuak zawkin an inthlah zal leh deuh thin a. An chak deuh par par bawk a, chawhma chanve vel an kal hnu chuan tlang pakhat chu lawn chhuakin thawk te an han la a. Hrangtawna chuan an hma mual chung. Hla taka mei khu ngei ngei chu hmuin a thiante chu a hrilh thuai a. A khu chhuahna tur awma an han ngaihruat chuan khampui ngei a ni tih an hre thei thuai a. Chak taka kalin khawdai chu thlengin veng hmawr inkang ral lam tawh khu vung vung mai chuan Naihthanga thin chu a ti rim kher mai. Hrangtawna pawh chuan Dokimi hre chhuak zawkin a ngaihtuahna ram chuan a fang kual thui hman hle mai. Kawt chhuah a an kal liam tur an mit intawng lai lutuk an kal vut vut lai te chu a mitthla ah a lang vawng vawng a, an phur te chu nghatin lang lo lai turah chuan dahin kawt chhuah chu helin an lal in kawt zawl lan theihna hnai berah chuan kalin an han en thli thlai a. An khua chuan run an tawk ngei a ni tih chu an chiang hle a, Khawi lam ami nge an nih erawh an hre si lo. An sam zir leh zir lo inpawlh nuk mai. Silai hum a lo vei thauh thauh karah chuan Naihthanga chuan Suakliana nau hruai thin pahnih chu a han hmu ta a. A thin a rim leh zual kher mai le. Hrangtawna hnenah chuan khing mite pahnih khi Suakliana thurualpuite an ni e an tih chuan Hrangtawna chu a sa phat mai le. Duhbanga chuan chu khaw mipuite hmaah chuan inhrosa kuk kukin, In lal tana ding ngam leh pasal tha in nei na nge? a ti ta phiar phiar mai a. Tunah chuan he khua atanga hnawh chhuah tawh ngei mai kutah lal hi awm rawh se a tih zawhah chuan Suakliana nau pakhat chu a lo ding chhuak a. Mipuite chu an thinrimin an melh rum hlawm hle mai a. Khampui khaw mipui te u, kan chhuah dawna kan thusawi kha in la hre reng em? He khua hian keini min hnawt chhuak hi pawi an la ti hle ang kan tih kha. Tunah chuan a hun a thleng ta e, tiin a sawi phiar phiar mai a. A chem chu la chhuakin lal nghawngah chuan a chuk tuah ta ran mai le. A lu chunga kut a lek kang rual chiah chuan a ban rek ruh tliak hnawk khawp chuan Saingho chuan a rawn fuh a, chutih rual chiah chuan lal insir lam atang chuan en reng reng pawh a Mipa dik tak tih hriat ngawih ngawih tura Saingho awrh the nal nal a, Lalsat do ṭhing ṭhitna lam pan chuan a rawn phei a. Nangni ang mahni khua ngei pawh rosum vanga phatsantu hian Lal chungah thihna kut i lek ngam a maw? tih leh a chempui phawrh a rual ta mai a. Mipui lam chu lo ṭe dualin Hrangtawna lam hawi chuan silai kawtin mai chu a rawn inchuk tuah fuk mai a. Duhmanga chuan, Nang naupang kha, khawi lam aṭanga lo kal nge maw i nih le? Keipui hmaah i lu i rawn barh ngam le, a lo ti a. Hrangtawna chuan mi che thei lo chunga ṭawngkam huaisan ai chuan Sakei chuan hring mi hi mi han hmachhawn ta che, a ti falh falh mai a. Lal chu lo ṭawng chhuakin, Vala, nanga lo inrawlhna tur a awm lo ve. Khampui khaw buaina a ni a, lo inrawlh lo mai rawh. An lal ka nih angin he khua leh tui hi ka hmangaih a, an tan chuan ka nun pawh ka hlan thei e, tiin a lo sawi thuai a. Hrangtawna chuan Lalpa chu chhangin, He khua hian tunge ka nih min hriat hmain, Pasaltha inchhal, mi che thei lo thah tuma thu petu hi tunge maw a nih le? tiin Duhmanga lam chu a melh phei khai tawh mai a. Duhmanga nun rawng leh thinchhe ve tak mai chuan Punte Lal Zapaua pasal tha, he khaw runa hneh tawhtu Duhmanga Lusai pasal tha te hlauh rawn ka ni e. Naupang, i tawng tam luatah vawiin hian pialralah ka rawng min bawl sak turin ka hmaah i lang ngam a maw? a han ti leh a. Hrangtawna chuan a saingho chu chharin a chempui chu phawrhin, Mipa fa chu mi han hmachhawn ta che, tiin a ding kak ta tha mai le. Duhmanga chuan a naute pahnih chu mit meiin Hrangtawna lamah chuan an rawn tlan phei nghal a. An rawn thlen dawn hnaihah chuan Hrangtawna chu rang taka dawk chhuak zawkin a lo kal hmasa ber chu a chempui chuan a hrawk hrui chat hmawk chuan an zai a. A hnunga mi rawn thleng ve chiah pawh chu a saingho chu hum letin a hnung vai zawng chuan a beng ding lam hnuai atanga lehlam a tlang hrawk chuan a vit tlum pawk mai a. A hnung ber rawn kal hamhaih tal buai lai chu a ke ding lam chuan ke hnih vawr thatin an hlawi thlu a. A saingho chuan a thin hnunah tak mai chuan a vit bur leh ta vawh mai. Duhmanga leh a hote chuan Hrangtawna che tla lai an hmuh zet chuan an meng phawk kher mai le. A mithah te pawh chu che leh tur awm lo chuan an thal hawl mai a. Hrangtawna chuan a sai ngho phawiin a rawn dak chhuak thuai a. Tunge a dawta min han hmachhawn leh tur chu a ti chang falh mai a. Mi panga zet chuan an chempui nen chuan an rawn hual ta tuau tuau mai a. Hrangtawna chuan a mit chu len kual ralh ralhin a ding lam sira mi kut atang chuan chempui lo thlawk chhuak tur chiah chu hmuin thingthi rawpin a ding lamah chuan a vir phei nghal a. Chema rawn sah tumtu chu a tum thelhin Hrangtawna sahna dul atanga ril tla huai mai chu hupin. A tlu khuang nghal char char a. Hrangtawna chu inbin pheiin a hma zawna mi chawnpuarah chuan a saingho chuan a vit bur vawh mai a. Natuari chu chhuakin ṭe ruai ruai chung chuan a let nghal hawl hawl mai a. Hrangtawna chu tho thuaiin a ding lam sir atanga chem lo phei fur chu hmu thuakin mahse a tlai hret a ni. A ban vei lam chu thler hawkin a chempui chu a thlo va. A chem chhar a kun a lo dak chhuak leh chiah rual chuan a sat tupa nak ruh tliak hnawp chuan a rawn sat ri tuar mai a. A saingho chu thlawk chhuak nghalin a bula chem lo vai tur chiah chu a hrawkah bur vawhin thisen a rawn chik that that a, a tawp ber a lo ding chuan lo bawh phei ve lehin Hrangtawna lo hnaih chilh nen chuan an inpawm chawt mai a. Hrangtawna chuan chutia inpawm chilh takah chuan a ke vei lam chu tlem a pen hnungin chu pa te lah chuan a khup chuan an do ta a. Chu pa na ti lutuk leh tal vel chu thlah thuaiin a chempui chuan chu pa ban rek chu tliak hnawp chuan a sah chilh ta siah mai a. Chu pa na ti lutuk chu let nghal hawn hawnin a rak chul mai a. Neithanga te pawh chuan an silai chu lo kau ve rapin Lalluhka ban sir atanga Hrangtawna lam hawi zawnga silai lo hmet puak tur chiah chu a thal chiang hle mai. Chutia silai an puah tak thuaiah chuan Duhmanga leh hote chu an tal buai nasa mai a, chu tak chu an duhthusam chu a ni. Hrangtawna chu silaiin a rawn sai tluk tawpna lamah chuan tlan phei nghalin silai chu a chhar nghal a, ral lam zinga pakhat chu bawk fak tawkin a hnung lam atang chuan a kap ta a, mipui hlau thlabar chu an tre tuar tuar mai a. Dokimi pawhin a beng chu lo hupin Hrangtawna chu hlauthawng dep dep hian a lo en ve ṭawk ṭawk bawk a. Hrangtawna chuan lal in hnung lam pana Suakliana nau pakhat tlan liam tur chiah chu hmuhin rang taka silai peihin leia chempui leh saingho chu chharin a dawk phei ve nghal zawk a. Mihring ṭuan ni awma mawi lo khawpa rang leh chak chuan Suakliana nau pakhat lal in hnuaia lut tur chiah chu um pha thuakin a zuang zawk a. Chu pa nakah chuan tlawh her bawiin Suakliana nau chu a tlu hnawk a, a silai chu thlauhin Hrangtawna chuan a chhar hma chuan a rawn hnaih chilh hman tlat mai le. Nang hi maw ka pa hrai rui a, khampanga nun rawng taka thattu leh fahrah chan min chantirtu chu tiin a chempui chuan a nghawng an chhawk hmawk mai. Chu pa chuan a ke an leng faih faih a, a thisui nghal a. Naithanga te pawh an silai pahnih chu lo puak thuaiin ral zinga pahnih chu an thal chiang hle a ni. An silai chu thun khat lehin an awmna lai tur zawnga biru chu an sai ta sak sak mai a. Duhmanga nun rawng leh chapo tak mai thin chuan a tuar ta ngang lo a ni e. Lalsa deuh nghawnga chempui chuk tuah chung chuan tumah che tawh suh u, in chet leh rualin in lal hi a thi ve nghal ang an tih chuan an reh nghal thap mai a. Silai nen min chang ru vel a maw tiin a naute chu Neihthanga te lamah chuan a tir nghal a. Anni pawh chuan Lalber thih leh dam inkar a ni tih hriain an rawn chhuak thuai a, silai a lo tin chungin mipui zingah chuan an kaltir ve ta a. Hrangtawna lam hawiin, Naupang, i chal tlai deuh a ni e. Kei hi min hre chiang tawk lo a ni maw? Ka chempui hi i hmachhawn ni a thleng ve ta. Khale, Duhmanga, Lalzapaua pasal tha chem sen hi lo hmachhawn rawh le, tih leh rawn tlan dawk zawk chu a rual nghal a. Hrangtawna pawh chuan lo sakuh ser nghah ngawt chi a ni lo tih hriain, Tawnliana, Khampui pasal tha fapa Hrangtawna ka ni ngai e, tiin an chham ve ta piap piap mai. Duhmanga chuan hlam thum awra a rawn hnaih ta tihah chuan rang taka a ke vei lam pen chhuakin a ke ding lam chuan a vei lam pangah chuan bawk chhe pheiin Duhmanga chem sen a nghawng zawn a rawn thleng phei zawk mai chu lo bumin an eu dawr a. Duhmanga thapui meuha a chem rawn vai phei tum thala a tha pek sual lai chu chuhin amah lo bawh thelin a pel dawn chiah tihah chuan a nak thawlah chuan a chempui chuan a lo zei hrawk mai a. Duhmang chu eu thatin a kut lehlam chuan a nak chu a dawm nghal a, a tan hmun siam rem leh nghalin tlan chhuah tum ang taka langin a ke vei lam chu pen chhuak detin Vaivut chu Hrangtawna hmai zawnah chuan a pir phei a, Hrangtawna chuan a kuta a hmai lo dang chiah rual chuan Duhmanga chuan Hrangtawna mal chu a tai thler ve hawk mai. Hrangtawna pawh a hliam atang chuan thisen a rawn luang chhuak zaih zaih mai a, Neihthanga leh Thangzinga pawh an lo inseh ruh nasa ngang mai. Khampui khua chuan mikhual tlangval emaw an tih chu an khaw pasal tha chhuan vawr leh thenawm khua te pawhin an ngam lo. Tawnliana fapa a ni tih an hriat chuan an thawm a reh hak mai a, an ka deuh hauh mai. An lalpa hlei hlei chu mak tihah a tang a ni. Hrangtawna chu a ke khai kangin a bai deuh saih saih a. Duhmanga chuan nuihsawh zetin a nak dawm pah chuan naupang. I pa hming chhal ngamin mi rawn bei maw? I pa kiangah chuan va chawl ve mawlh rawh le, tih leh rawn bawh phei chu a rual nghal a. Chu tawngkam chuan Hrangtawna thin a ti rim kher mai. Duhmanga lamah chuan dawk phei ve nghalin an intawn chilh chiah chuan an chem leh chem chu a intawk ri chhawk mai. Hrangtawna chuan a sai ngho hman thiam ngei mai chuan Duhmanga malpui tlang zawk chuan a vih sak nghal a. Duhmanga chu au chhuak thawtin a thinrim lutuk chuan Hrangtawna nakah chuan a kut vei lam chuan an dawm siah mai a. Hrangtawna chu tawlh hnung dawrin Duhmanga thinrim fimkhurna chang hre tawh lo chuan lo bawh phei buan buanin Hrangtawna chu a vei ta hmiah hmiah mai a. Hrangtawna chuan lo nghak ranin a rawn thlen dawn hnaih chiah chuan a vei lam lungsumah chuan per kangin a zuang zawk a. A sai ngho chuan Duhmanga banah chuan a vit tlum thawih mai a, a hnung lamah zuang thlain Duhmanga rawn inher hma chiah chuan a chempui chuan Duhmanga nghawng chu an fik ta hmawk mai a. Duhmanga chu duh lo paih ang thlawrin bawkkhup zawng chuan a tlu ruah mai a ni. Hrangtawna chu lo au chhuakin Tumah khan in cheng ral kha kau suh u, in pasal tha anga thih in duh ve a nih loh chuan, a ti a. An pasal tha chhuan vawr leh an hotupa ber a thi tawh bawk si nen, tumah chuan chet zai rel an ngam ta lo va. In cheng ral kha theh thla rawh u, an ti tuar mai a. A pa Tawnliana pawh kha an hre teh meuh mai. An beih ngam loh chhan pawh a ni a. Suakliana te thian hovin kan kutah dah rawh u, anni chu kan lo dah bo thei ang an tih vang chauh a, Khampui pawh bei ngam an ni a. An bei hmasaka lo kal ho te pawh tuna lo kal leh zingah chuan upa pawl tak an lo ni tawh hlawm a. Chutia zatel rual teh meuhin mi pakhat an han hlau ta mai chu Khaw mipuite chuan mak an ti hle a, mahse pasaltha huaisen hu hanga zet chuan buhfang khat chen pawhin huaisenna an nei ngam lo chu a ni a. Neihthanga leh a naute pathum leh Thangzinga chuan tlangval rualte chu an hnungkhirhna hruite chu phelhin an lo che nghal zung zung a. Ral ho silai chu an chhar nghauh nghauh va, Hrangtawna chuan a mit chu an len ruai a. Kawt chhuah lama mi pakhat tlan liam tur chiah chu hmuhin Suakliana nau pakhat la dam zawk chu zawng nghalin ral la awm ho zingah chuan a hmuh tak lovah chuan tlan liam ta kha a nih ngei ringin Hrangtawna chuan a mal leh a ban hliam avang chuan chanchhe zawk a chang thei a ni tih hriain um ai chuan a dam hunah zawn chu a tum ta zawk a ni. Pawi ho chu manin an zavai mai chuan Laltualah chuan an dah khawm a, mipui lam atang chuan thinrim fal deuh chuan an chir nawk nawk a. Lal chu a upa te ho nen chuan Luka ah chuan lawn chhovin Lal chuan thu a rawn sawi ta a, Ka khua leh tuite u, heng min beitute hian hun rei tak liam ta ah khan kan rosum leh he khawsilai thahnem tak chu la in min bei tawh a, Tunah hian engvanga lo kal leh nge an nih le? Khati laia upa lam kha ding la, han sawi teh, a ti a. Punte atanga tlangval hotu, an val upa chu lo ding chhuakin, Suakliana te lal hnena an thuthlen dan mumal tak a hriat loh vangin Lalthua lo chhuak mai kan ni e, tiin an chhang a. Lalsat Dawa chu rum nghutin, Hetiang teh hrepa inzah lohna leh inhmuhsitna hi ka pawm dam thei lo a ni. Hei erawh min chhang ang che, Suakliana te nau pahnih kha eng ti tia lo lang ve ngei an nih? a ti a. Zapaua val upa chuan chhangin, Kan khaw upa hi i khua mi Suakliana pa, i upa unaupa ngei a ni a, khatia kan khua an lo kai mai te kha keini pawhin mak kan lo ti a, a patea an rawn bel a nih hmel ber An chungchang hi engmah kan hriatpui lo va, mahse i upate chhungkua leh a lo hruai eng emaw zah te chuan kan khua chu an lo kai a ni, a ti a. Lalsat deuha chu a thinrim hle mai. Ka khawruntu belin maw an lo awm a? a ti hmuk hmuk a. Chutah thil hre chhuak ni awm tak hian an meng deuh hruk a. Hrangtawna lam chu hawiin, Tlangval, i pa hming i chhal khan Tawnliana i ti em ni kha? a ti a. Hrangtawna chuan, Aw ni e, Lalpa, i khaw pasal tha Tawnliana fapa chu ka ni e, an tih chuan khawmpuite chu an ri mum mum mai. Lalpa chuan insum tih hriat taka van lam enin, Tawnlian, i awm loh vang rei tak an tawrhna te chu i hre reng ang tih hi ka ring reng thin asin, an ti sap a. Tlangval, engtin nge hetiang dinhmuna i awm theih? Run kan tawh lai khan he khuaah hian i pa kha a awm lovin, Suakliana misual leh kei ngei pawh mi zah zo lotu nen khan an ram chhuak kha a ni a. I nu lah chu a bo vang vang mai si a, a ti a. Lal chuan hetah hian lo chho teh, tiin an ko va. Hrangtawna chu bai chho suih suihin Lal Luhka chuan dingin Lal chuan, Tawnliana fapa in tak zet em le? He khua hian Tawnliana hi tun thleng hian kan la sun asin, a ti a. Hrangtawna chu a ngaihtuahna kal ding tak atang chuan rawn tawng chhuakin, Ka pa ngei a ni alawm, tia bul tanin a pa boral dan leh a nu thih dan, pasal tha vung thiauan a enkawl dan te an sawi a. A sawi zawh lamah chuan khaw mipuite chuan an khawngaihin an lainat hle a, an mittui an hru fap fap a. Chutih rual chuan Suakliana te rorel leh an thil tih tenawm an hriat meuh chuan thinrim hachang thil rep rep lo chu an vang hle mai. Khampui khaw tlangval ten run an tawh chhan an hriat zet chuan an thinrim thar kher mai. Hrangtawna chuan a rilru na leh tawrhna te a sawi zawh chuan khaw mipui te u, Ka pa that a, fahra a min siamtu hi khawiah pawh awm rawh se, kawlkil thleng pawhin hel ngai se ka kal dawn a ni, tiin a thusawi chu an ti tawp a. Lalsat deuha chu lo tawng chhuakin, Ka khua leh tui tlangval rual teh u, khang mi tenawm ho kha ka hmaah hian rawn hruai kir ngei tur che uin ka duh a ni, a ti ta a. Heng kan min man te hi engtia ti ngeiin duh? a ti a. Mipui lam atang chuan chil hlum ang tih tawk leh mipui kutah hlan rawh tih thawm chu a ri chhawk luih luih mai a.